tun trum chu Thlahrang lampang chanchin kan soi ve dona tun trum kan ron soi tur hi chu phuwa chop ni lo a tak tak ngei thil ton ania an khuwa dik tak po ming kan soi don lova mishing ming te po tu na hen thup ani don ani tin om na live vel ero chu kan soi lang anga he thil hi ke ngei poina an soi ka hriat ania kanu pandeu hlek lai thil ani na chungin tun thleng hian kala thei ngil lo thunga chuwang chuanin he thil hi aching deuh zokin ka hriat na ang khan ka soi le don ani he thil min hril tu hi ama hi khochak mi ania chumi hun lai chuanin no pangte te kan nia ani kha kan ina hen ron chung kai ve fowa kha khan zan khat chu he thil hi asoi ta ni he chanchin asoi zan hen ke phe chu no panga thu chang muthar sa ka ti zui leya engema chen chu karil ru khana omzui reng maya chu mai ba ka tun thlengin hei theingil mi lovin kala hre thei tlatani thilmak tak mai Thlahrang hi alo tak tak aniange tia karin pha hial na he chanchin hi kumsang khat zakwa sumsari panga bor vela thingtlang kho pakata thil thleng ani he ruang mak angreng tak mai phurtu driver ina asoi nge chu atuna henin karon soidon ani kumsang khat zakwa sumsari le panga kumtop lampang ania heti hun lai hi fawang pellam to bute po khatam takina anlak zo hunto churama nu hoten bokbon tangra te thlai tangra ilotele bete anlor hun lai ani heti hun lai hianin Mizorama motor ala tam lo hleya abik takin keini khowa thingtlang khote tak anga phechuanin jeep kan ti thin India company pakhat Mahindra company na an Siam hi pani kadvel si a oma chupa chumi talui kan khomiten an lei ani chumi jeep pakhat jok chu ke hian ka khalve thina reilewa pechon amingin ruilote kan lo khoilo ve bok nen khanin driver ngita anei tu te khan min la tamaya chumi nu tangchuan kapu nen hian ni tin deuh tho hi kanin zui chuak ve thina chung lai chunin Mizoram kong hi alat chele thunga khoilai ma hian black top om lo ti thei ani kan kholam kong phe chu jeep road kan ti mai jeepable kong te ro te hi ania chuwang chuanin aizol lama kapu nena bungrua kan han la te hi kalkonga chunin hi ni thum kan thang angai mai thina tin chumai baga kan chu adon hi chuan fur athal hianin su adur te bong tu thlo te hi kan pai rup mai thina chutiang reng reng chuan kapu nen chuan dor bungrua la tur chuan thlakata voi ni te kan kal ve thina kan han thlen ero hi chuan kan chaw nep to thina ni hetiang reng reng hian kapu nen hian kanin zui ve thina kapu hi kan khuwa chuan dor kai ma sapol anin khanglai hun khan kamding pa ani der to ani tum khachu ka soi tong khan thlasik atho to lai fawang apil to lama chuan kapu chuan khaile tukin chu hatho ma de ulekila aizol lam ipan le tong le hei kan dor ruak le to riumaya kan kal le ra mangai ni atia asoyang chuan chumi tuk zinga chuan zing taka ka han thova kapu nen chuan aizol lam pan chuan su adur nen bong tu thlo nen kanin khal thlale ta ani soi tong khan heng lai kum hun anga te hi chuanin jeepable khami kong kan han ti te po kha black top ni lo fur chung zonga tui hokin tu to ka a hor mai thin kha ania chuba ka mi ringin ram kan la chen bel lo hleya ka wang khan kong pui te hi ngopui hian a khu khep khup mai thina chunga chuan fur ani laya tui hok luang tele tui hok ling te kha thalai a po hian alakang mai thin lova chuwang chuan tan na tham hi atam em em ani tin suk le chola chu atung turut hlom em em a kongkol te la chu tiang chuan har sa fein ka soi tong khan aizol hi kan thlena chu kong avek chuan kan let le angai thina hemini ero hi chuan kapu nen hian kan tluang angreng khopa amma thla tia kan kal ain tan po kan tang klemin trum som bor vel chau chu hemi trum hian kan tang ani heti chung hian soi tong khan ni lenga kan han tlan nu apo chuan aizol chu kan la thleng lo topa zan lama po dar ko thleng chu kan tlana chutiang chuan kan thlen topa kan ria fo na thin thingtlang kholian vak lova hin kan riak le ta ani atuk zinga chuan kan chuak le ngala hemini zing a kan chuak le ta hi aizol lam nei chu kong klemin alo ziom to hemini chun aliam lam nawrol chafa khun vela hin aizol chu kan thleng ta aizol kan thlen nu po hian kapu nen chuan chorlovin dorbung ro chu kan khon khom ngal chara atuk lam chu nuwa chuatum kan nia
atuk lam chon nu kan chu chuan kan ri na thin ko khan zan hi kan riak chole chi anga ti son atuk le ni leng in kan tlan nu dar ko dar som vela kan khuwa chu kan thleng le tura kan ngai ni chu tiang chuan kan ti dan pa ngai te in kapun en chuan aizol khopui chunga chuan veng thrang thranga kan hanin zui kol le a kan dor bungro te po chu hemini hian kan lakim ngal hle a mase zan aron nia hetia khuwa aron thimnu hian hemini atana bungro kan la khom top na bertur dor pakhata kan luta chu kan thlen na thin kapu unaw nu fapa chuan miron zong tlat maya ani hian kan omle mek na dor aron thlen me chuan kapute ka zun na chu hi arei to khup mai aizol veng sang sanga bungro in lag na thin dor zong zong kha ka tlo chikim deu vek to a atira tanga min zui to ka thian pa phe chuan tuna hian chu ei turin an in lamin pansan me kani hela hian run mulo phe chui lang chuanin katlai chevi ome ati deu chula kapu chuan enge ni ta tin a han zot thuaya hemi tum hian u naw nu fapa hian kapu chu mun fal deu hlek laia alu puin hu chuan chanchin poimo tak chu a hril ta ni heti an pa fa an ti ti zo nu hian kapu chuan mi ron pan thuaya hemi tuma kapuin mi ron pan hi a mel chu a hlim lutuk lo ti ka ria chuwang chuan a mela chuan athu soi tur chu thilom omlam tak chu ani lo ti chu kalo hre thim tamai ni karin angein kapu chuan kamai tak chuan en sat pa chuan zoi thop sathian kan khomi helai aizola college kala khanula lanu pangtak a mel po traver vorkha aboral tatlat mai kati anu le apate la chun hi thir hrui ron voin mi an ron tra o tatlat maya chuwang chuan zan in ngei hian ilet le angai don tariu mai kati arong hi tuna civil hospital ala meka zan ina hian in kan dor bungro po hi ipi te na kan da tamai nga iron let le hun chu ke hian kalo ngak don chenia rong hi ida chho nge ngai ni ati tamaya chu thu a han soita ka chonin ka soithin angkhan aizol kan kalkong hau tak dante ka ngai toin ka ha don tariwin ka ria ma se soile soinu kapunen hi chonin kong tam taka kan lovin zui thang to a chu mai pialama Mizo tlom ngai na ngai poimo mi kaloni ve khang la nga chuwang chon kapun he na chon mel him tak puin a khai chu jong kan ti ngei tur jong ani e kapu ka han le chho anga ruang chu ka han da anga ka du dana phe chuan zanin potlai warin tlanta ila naktuk lampang po atul ta ka le ni lengin katlan lenga hei mi han en lat langwal zolbuk lampan pon thu khai rol alom kan la ni le ti in kan nui sak nge ngeya kapu po hemi tum hian alom hle ti chu anui sak dana chon ka hri ani he chanchin kan hriat hlotata reilote hian kapu ina soi ange chuan kan dor bungro te chu kan thlen nei na chuan kan han chek ta thuaya hemi tum hian dan pa ngai kal tur chuni ta ilang chuan atuka po chun chomma hun chu dor bungro la khom nana man tum hi kan lan hinge ngeya mase ting hian kan hun chuan fulo takin kan tumang dia ka akal thilo awangin kapunen chuan helama hin kan rilru kan pek angai tatlata kan dor bungro te kan thlen ina kan chek fel nu chuan kapu chuan petrol man turte min pek nuwa chuan zukle mo man turte min han pelea hemi nu hian tluang takin kalang che ti in min thla ta a heta tanga ka chuak ta hi aizol civil hospital lama chuan katlan peita ani aizol civil hospital ka han thlen chuan anni chuan min lo ngak rei to ti hriat takin an lo zi deu hata hetia civil hospital ka thlen phele lai hi zandari le achan ve hun ve lai ani towa civil hospital a hian keini arwang phur chhotu tur kan om ti an thriat awang hian akal tur te po chu zin bek nen an lo in pe evek to ani mithi ber po chu kuanga an lo khung fel thlap to henula hi ke ngei poina ka hriat chian amel po thaveng vong le kan kho aron ho chang phei chuan khopui om thang ti taka ato thei hat hlea tin chu mai ba ka le khathiam te an lo nia chuwang chon kan kho aron ho chang phei hi chuanin an varanda te hian kan fu fur mai thina chutiang khopa nu lokom nom le du kan kho atanga college kal thei ngat tia kan chon ani ve ani chuwang chon hetianga han boral tamai hi ke ngei po chon ka ui hlea heti arung omna lai aizol civil hospital ka han thlen me po hian ke ngei po hi kangui de uruin kain threng nge ani in paisa up an ni awang chuan kuang chu jip nung lama chuan kan han lang thuaya hemi nu hian aizol lama tanga ron zui tu tur ani te apate te hotele a thian then khatte po chu an chuang fel ta thuaya an hena hian chu an ei le ilo te po ka han zota an ni chuan an loin pe evek to thu min thril nge ani dar ko le achan ve vela aizol chu kan han chu sana
ai zol tanga kan suak ta hi ke point kong atlan thein sina chuan ti in chak thei ang berin katlan thuaya ma se hemi zan hin eng kan ti ta nge ni hun kha le chena ta kan motor kapunen hei le chena ta kan lo in khal su photo line luang lo ngai reng lo kha hemi zan hin kan luang ta lo riu mai ni ai zol atanga kilometer som nga vela la khopakhat kan thlen ma chuan a spring atliak tamaya heti a spring tliak ta hi tip te atron nok sungin thei angin kan han tlan le ta ani heti ang hian a kha tokin kalkonga chuanin boina kan tok chho zeu tatlat maya zan a reidona pe chuan ka motor chu a engine asalu tuk nge ni ti tur hian po chak lo deuh chang a ta fo maya heti ang hian tum thum lai a china pe chuan ka ngai a tha thei to reng lo hi ani ber maya a chan chu he motor hi ka hriat chian ka ti to kha ikapune na avoitam kan hol chu ani awangin a chak zong po ke ai hre chiang tu tur an lo to pang ti thei tur hi kani ve ngatani ma se soi tong khan kong chho em lowa po hian engemaw chang hian a rit tariu zel maya a chang phei chuan gear number 1 a gear lian bera handa po chuan jeep ani na chung khan four wheeler ka pot chung po hian hniak sira kan kal ang mai hian akal tri hi ani tabir maya hei mai hi alani lo mun then kata mun zola ngei po chuan chutiang chuan first gear in a chang phei chuan four wheeler po angai ta fo mai ani chuti chin to chuan motor chunga a chung te le a thian te chu an ngai a tha to lo ti hi ka reng maya heti muang chang kan tlan chang a kai zo hlei theilo chang hian a side glass atang te chuan an ni ho a chung ho chu ka en fo thina heti anga kan chang a piang hian an meng phok na sa thin hle ti hi ka hre chho tan ta ani heti lai ro chuan ke lir thei thunun tu ber hi ka chi a chuan a thalove tin kain ngai tu har rama ma se aruk tak chuan tu na me hi chuan ka thlan phim a bode zai to a chang phei chuan motor khal chung chuan tuisik te chu ka han lem le popa heti chung hian eng ruai ero kani theilo to pani tum khat phei chu heti tlan hlei theilo wa kan tlan lai hian side glass atang chuan ka thian te ho chu ka han en kol le ta ma se hemi tuma hian ani ka thil mu du lo top le heti khopa tlan hlei theilo wa ko na chan chu ka mu chu an chu ni ta ni driver side lam side glass a nge chuan chu nula ngei aming thup tamaila aming ka tan jini ti tamaila jini i nge chu aron lang tatlat maya jini i hi mithi mel chi anin a mai te chu adang war vekani chu mai ba ka a he te chu aduk em maya a mela hian minung mel reng alang lo topa asam chu mam thatakin adam thatlaya akhui ang zan khan akhui zan nge ani jini hian chiang em mai hian kamita tak sun milo en kalmaya amithi tumni katbak akhape ti lo chu mit khap zui mi lo hian min en tangar ngar mai ni heta me hi chuan ka thlan phim chu abuak hian a bota zoi maya ka sata huta reilote ka korhak te chu a hu ngal vekani heti chung hian ka soi tong khan kan chu na lir thei ber thunun tu kani si awangin ka boi chiat vai chun kan tan apoi dan tur hi ka ngai tu na salleya heti chung hian ke mi pa tak tia insal ve nga thin hi ka multhi ading na salleya heti side glass atanga jeni email ron lang kalo en rei deu na lama hian tum khat phei chu koya sir taka kalo tlan man nge ya hemi tum hian ka chuan puite chuan e imuta chuak em ni le tin an tre teng tum nge ya heta anron out ho ma hian ka har chuak vele ta chau ni in ka in thria hemi nuwa kong lai lama ka han khal lu le nuwa side glass ka han bi le ero chuan jeni chu alo to lo thunga ma se hemi china tang hi chuan ngai that lo na le lo na hlir hian ka thin lung hi athum ron tat luka ka kutte chu akhur na sign ka lir thei thunun lai clutch le brake te a accelerator te chu duangin karap hlei thei to reng lo hi ani ber mai ani na taka chuan aruk takhian heti khopa thlan bor chung hian vot hi ka ti em maya ka khong lo chau hi ani ber mai heti reng hian engemaw chen kan tlan le nuwa chuan zanlai apel lek to tia chuan lo chul mun pakhat lulam taka kongpui kalzona tak chuan kan chele tatlat maya hemi tum hian chuk mai ngam aram la chu kan lo ti thei ani jeni pute chuan si det sel thum lai chu aron phor thoya heti aron phor pa hian ama chuan motor hnung lam te chu en kolin achukta heti ani ber achukta ka hi chuan kan vai chuan kan han suk thoya me che te chu zun ramte thir turin ke chuan ka han ril thuaya ma se hemi tum hian zun chuak deuh po an nge yang ti karin line tu te ma chu zungam an le tatlat lo jeni pute chuan a chelai chu min han zon puin an hoi lam te chu kan han sun kuala ma se hemi chuma hian motor hi khwelai nge che ti reng chu a hriat thei tatlat lo maya
heti hnuai lama fello a omlo ta ka hi chuan a engine khu tu a bonnet cover te chu jeni puten an chuan kan han hongin kan han check ko le ta a ma se hemi tuma po hian thil buai engma alo omle tatlat lo maya heti chung hian motor hi voitam start ka tum point anung du to tlat lovani anun du to lo chu soilo voitum vel bak ka self nu a chuan a battery chu a down chu ani tamaya hemi nu a hi chuan engti kong main self nun thei ani to lo rim rima chu mai pe lama helai tang hian running start down point nam fe chu angai ta ani hetiang ko pahar satna kan to ta ka hi chuan ama enkol tu tele a ruang zui tu ani te ho te chuan ro an han rela heta hin kan thutluk na lo thei lova kan du thlan na kan thlan nge ngai ta chu helai hin jeni ruang hi tleiwar pui phota atuk lama chuan motor ve wak lo chan chu ani tangota heti kan dan tur ro kan rel fel nu a hian kan thlang loka chu chul rama chuan me che te chu zukmuza tur chuan kan thrilta a ma se hemi tuma po hian tu te ma chuan an soilo na chungin chu thlam kong pui tanga penja somnga vel hla chuan me che tu te ma chu zukluzal tura sukhlak an ngam ta ho lo reilova pe chuan jeni pute te ho le apate te ho chuan ekhai heti ngo chu adik don lo top mai ka ti hei ruang chu heti hena da fil then thaya chuwang chuanin keini hi kan vain thlama khon zuk thu chol zo kila a thome thlam la mun hla lo tak ania chuwang chuan thlama tangpo khon motor hi chu kan veng thei ome tin roshan an rele ta heta an rotang hian jeni ikuang hi thei angin jiphut kan tel te chu phel thlain kan khu ta hetiang hian a omna ngai ya jipa chuan kan phur ngele nok nu chuan thlam lama chuan kan vai chuan kan chukta ani thlama tang hian soi tong khan ka motor hi alang thei renga jeni ikuang anung lama asan vedon lorpo chu alang thei de ruaya helai mun hi mun venglai ani awangin motor po hi misual te nemo khoingam tur an omin kan threlovani thlama chun meite kan han nun noka bungbelo omsa te chuan thingpuite kan han luma hetia kan hanin in lum de hlek nu hi chuan rin ain kan har phiana maset thlasik khuati taka hetianga kan han omlum nu a hi chuanin abikin jeni ithi sual zantam lo tlei war pui to tu ka kalpui te chu anmut achuak ta hlemaya hetiang khopa an ngoi ta ka hi chuan apute te ho nge po chuan a thei anga tluk zal kan ngai ta ani hi elai thutlei war not la chu asot solot na la om lo boka chuwang chuan thei angin chingta ila khu awar ma chuan engla kan ti theilo ti chu kan riat vek khamo tin a thei angin an bek te lukham chuan a then te chu an han mu ngal noka heti anni ho an mutak veka hi chuan keipo chu mani chawa men thu omlo tlam kong ka pui bul nai bera chuan ka tuzal veta ani heti kan han tluk zal nu lok reilo te a hian ka thian te ho chu an nar ngal bora hetiang taka an mutui ta ka chuan keipo chu muthil tumin khanin siamrem ve soka mase ka thil mu tele kan thil tom te hian engtin emotak hian ka thawa chuan minman na ani rio towa chuwang chuan chin khat po chu china har ka ti tak em awang chuan voitam kain let nge ani heti anni ho nar tlak to lai muthil tum zeta kain le la hian thok le khata kan saklama ka motor kan din tir chu a spring ari ta tria heti khopa muthil suak lova muthil tum renga boi kanisanen amma zong ain ka har chiang ani le tatlat maya heti la hian tum lai chu ka motor spring hi ari tri thinani achang phei chuan a hut te chu hlim ni om tak hian a hut hlim ri a hut hi kan thriat thiam thei dan tur chuanin jeep kan thre theu anga jeep chung khuna puan na re route ang hi ania he a chung khuna a hut hi achang chuan a rile hlap thina chu mai ba ka a spring rile tri thina wang hian ka har chiang tul lo thei to lovani hetia thom ka ngai chan rang la hian thok le khata amma zong ai ringin ka jeep spring chu aron rile ta tuara heta me hi chuan engthil nge lo thleng don ta ti chu amma ka thil mu nen chuan ka chui zon lo thei to lo rang in ka pon hlap chin chu ka pot chho thuaya hetia ka pon hlap ka pot chho ta khian ka mai ka khu ngal veka ka chuan pui te la chu an la nar tuina sign an lam hil tui don chau ti chu hairual ani to lo reilo te athom ka ngai chan reng nge chu ka hrenon le ta hemi tum hian ka tum lo dan devin chu thom ron chu tu nge chu thlam omna lama nge chuan aron kal khla ti chu haimi ani lo kher mai thingtlang lama lo nei mi te chuan kan thri anga thlam kalkunga te hian zam zo te derkin te kan chingvul chuk mai thina manlai pi le pu te phe chuan hetiang hian ti nge nga ya anda hetianga thlam huala zam zo te an tu hianin
Thlahrang thalo le huai mi te laka te thlam hi heng pangpar te hian avengin an ngai thin ani reilo te heng zamzo le derken rem lampang to akung ro te le anna ro then khat te hi chulai thil ron kal chuan aron shoot ri thlata sat maya helai thlam kan pan lai khan heng lai thlam kalkunga derken te le zamzo rem lampang to te le an thur kung ro to te chu kan shoot ri sat kha ania khatiang chi kan helai ron suk thlata hian heti kan suk lama kan shoot thlak tak bezam na ro te le an thur kung ro te hi aron shoot thlave tlatani he thil ka ton ta ka me hi chuan motor ka khallaya ka thlan ta bor aina sa khan ka thlan chu atlale ta zoi maya chu mai ba ka kalum phu arangin tuna anga thi chuan ka pian chu to an hulam pangjunga ka ril ru a har fimber chum ka tong ani ta hil mai reilo te a chulai thom ron nei tu ngei chuan thlam lu ka pui kaina thingpum do chu aron rapta ti hret takin aron rile ta thiapa emin nu hian thlam lu ka pui philse phakrak an pha chu aron rap rizui le ta thiapa heta me hi chuan ka thidang lo chau hi ani to ber mai heti thlam lu ka pui phakrak ron ri ta thiap hian thlam kong ka pui ka mut na zon sia chu aron pan phei ta thiapa reilo te a he thom nge hi tu emo ani ti hret takin ani hian thlam kong ka pui tlengrel hi aron son hong tatlatani heti kong ka pui aron son hong thom hi chiang takin ka hria maro chu ka han ngai rot mai dana he kong ka pui hi achan vevel si chu a son hong ni in ka hri ani heti thlam kong ka pui aron son hon nu hian inchung lama chuan aron lut ti hret takhian engemaw hian min pel deuh voin ka hria heti min ron pel deuh thuak rol hian engemaw thil tui vot zet hi ka om zon vela chuan voi ni lai aron farmanin ka hreng ngea kapuan hlapsin chana chuan he thil tui vot zet ron tlang thlata hian ka om hi aron ti vot ngal vekani heti apen ri thiap thom hian thlam ril lam chu apan phei ta zela thlam ril top chu ta chuan athom chu ading ta chat mai heti athom are le tak dai lai hian uluk in ka ngai thlale wanga engemaw chen chu athom hi are ta ka wangin tlema in thin hartum deuh chuan ka han cheya ma se heti lai takhian ka thil hriat to zonga hriat ka chak lo ber mai o chu ka hreta ani jeni o ngei ka hriat than chuan zoite hian helai mu hi kaputea ania ani hi kan khu atanga kadam lo min enkol tura ai zor thlenga min shroi tu ani hian min mangai a ka thi thlengin ani hian ka bana min chelani ati tamaya heti he thu asoi zo nu hian pen ri aron ri le thiapa heti a pen le thiap nu hian apute bul chiamu ani chu chiang in aming te soin arwang zui tu ani thu te ani chu adam lai zong in ama mangai tu ani thu te chu asoi le ta ani chumi zo nu chuan ani bulamu a thian nu chu chiang in aming te amel dan nen lam te le athil ti thin nen lam chuan asoi le tamaya hetiang zela amatiama an chanchin aron soi phei tame wa hi chuan ni kho hrelovin ka om lek su ani taber mai he thil ka hriat nain a hriat chian hi kamang mai ani lo tila chu amma dai khan ka fia to wangin ka bing chuk hi ani to ber maya heti ruang ka phurpui te chanchin le an ming chiang faka aron lampe aron soi phei tak zela hian reilote a ka hun chu aron thleng ve ta ani heti ka hun aron thlen don lai hian ka bul chiamu ama jeni patel chung zona tang chuan aron rile thiapa heta chi hian kalu chung zona tak chuan aron dingin thilvot takhian ka mai chuan aron farle ta ngea heti hun lai khir hi chuan thidangin let tareng maila poi ka tilo kher ome heti aron din vela hian ka mingpum le mi tena min ka udan nen lam chuan aron soi ta veka chumai ba ka kapunen ai zola kal kan ni thute a soi ba ka chuan athu soi top lama chuan hetiang hian motor khalha te ma sila atul ema wangin karuang phurlet le turin azana zanin ani hian karuang phurin atlan let le ta ani hi afel leya hetiang khopa ka chunga mitra ani awang hian ka hrerengang mase ani rodinga hi kani le kapute hote an vain ka thien te po tui taka an muthil la hian ani hi chu alamu hil velo ati tamaya heta me hi chuan mutui ber angin kalan ram ti reng nen ka thla hi achuak lo chawin ka hreta hialani heti chiang faka ka chanchin le ka omdan asoi lai takhian khuwa chu aron var ta nge ni ama nge chuan khochak lama kol a engta ati le sepnu chuan thlam lu ka pui phakrak chu ari le ta thiapa heti achuak le thompo hi chiang takin ka hrele ta amma a asu tang bokhan heti a cholam po hian an thur kuang ro te le zamzo ro lampang to te chu asu ri chole sen chena
athom atop deuh chat nu lok chuan ka motor spring chu tu emolon kai an om ti hriat takin arile ta chia he thom arele nu lokhian mak angreng devin kapol puite chu anron har ta phaka heti anni anron tho chu le la hian a then te chuan pon lamte chu anan hoi kuala heti anni kho chuan kol vel hian jeni soyang tak khan ko waron eng tran mek chu an hmuta ka wangin thlama te chuan thingpuite chu anan lum ngal soka heti la hian keiro chu kangoi choi tar em lo theilowa chu ba ka tu na hin vot ka ti in mengsen vek khople mitbui vek khop chuan ka khuapo alo sik to ani heti ka mel danglam ta vek hi ka kalpui te hian an hmulo theilowa anni hian zana chuan ka mutle mutlote min ron zo pa chuan ka pangte chu an handek thuaya hemi tum hian kalpo kal hlei theilo khopin ka khu hi asik na satlatani heti chung hian jeni ruang hi helai hian rei tak ompui hi ka du to lo hlea chu mai pelama kan khu chu zana thlen ngai khopa kan buai ka hlau hlia to chu wang chuan ka chuan pui te hna chuan a enga po chu ni se heng ka pangsa mai te hi chu ka kum tlon na ani ve awangin enga te chiam ngai du su khai rang takin ruang hi kan thlen anga in ka hria khuwa mi te point tu na chuan min ngak hlel tama ma ome tin anni ho chu ka chang ta then katin hetia thingpui an lum lai hian jeni pute te le apate te ho te nen chuan ruang chu han en fel thale turin le ka motor sit na lai te chu han jong turin kan chole ta hemi tuma ero hi chuan kuang hi danglam mi lovin zana kan kalsan ang khan alo la om veka chu mai ba ka angai te bokin ka motor chu chelai reng alo om le tatlat lo heti engma danglam om le tak lova hi chuan engka ti nge ni driver seat a chuan lon kain beidon nan reng tin ka han self le chinta a heti ka han self ta phata hian mak thil mak em aron thleng le ta ani a chabi tum khat ka han her le ka chuan ka motor chu har sapna om reng lo hian anung ta phat maya hei meu hi chu jeni pute te le apate te mai ni lo aruang zui tu te zong hian mak an ti em awang hian an hoi phok na sa hle ani helai mun atanga kan han tlan chu le meu phe chuan kan ti po chu akal ta lo hlea ani na taka chuan helai mun atanga kan chuak le ta hi atu te ma hi tong to manglovin khuwa kan thleng thakani hetia khuwa kan thlen nuwa hian jeni te ina po hian zanlama po kal le thei hlek lovin ka khuwa chu asik zui chara heti kani ta ka chuan ka chung te chuan ka pu chu thir hrui kwo in ka dam lo thu te chu an zu khril ta hemi tum hian ka pu zukfin le thei to lo hian kar thum lai chu ka dam lo ta ani magdeu chu hetia kumbeta ka dam lo la hian kalu chip chu kutpha beng don zaw hian atlakol ta veka he kasam atlakol na hi tun thlengin ala tole thei mi alovani he ka thil ton hian kha chena ta kalo oi ngai manglo Thlahrang hi alo om ta tak jok aniange ti Ngaihdan lama min so son sak tatlata heti lai ro chuan mitam takin anrin dan ero chu mithi te ruang le an mel mangte an cheji angte ho hian ramhmoi te chu anin lar ve thin ti hi ani thungani he chanchin maktak ka Ngaithlak zan hian ka soitong khan mutmu tu ka har sat ta hle ani he thil hi tun thlengin kala theing hil theilovani tin he chanchin hretu hian min hrilta ani he tiang hian kan chanela hian thil mak tak te Thlahrang lam te le la heti ani rol hian viewer te hian aling te hi share chu lama min tran pui deuh turin karun ngen chewani an channel link hi theito pin share mai ni lo comment lama te like ate min lo pui sham turin karun ngen nam le chew ani